tuần trong video hi chuanin in Addhar le bank anh ling lo check ta current inte dona masain khomi honga chuan ta hian National Payment Corporation of India ti hi in charge ang in bongan helai chungber NPCI ti hi in click anga chuan helai consumer ti hin click le chuan line Bharat Addhar seeding enabler BASE ti in click le in hak da hretanga chuan ta hian in Addhar in chulu tang chuan ta hian helai kapcha hi in dalut le chuan check status ti hi in click le chuan ai link na number a khan OTP ron thlenga in hmongen 924543 chuan submit hin click ang in hmongen hei ka Addhar le ka bank chuan thlun zawm ngaya ka Addhar number a last digit pali to pawma chuan mapping status hi active a last update date te pawh langa chuan OD flag ti te OD eval date ti te chuan ka bank hming pawh ron langa in hmong State Bank of India ania chuan kha zawng kha video ni mai ta se in lo hlok ping nge ka be se a in lo hlok pi te ni chuan video share sakula ron like sakula in share thiam lo te om ni chuan comment lama te khanin in contact na tur ka danga ron contact mai don ya ka zum kha ni ka lo me